Welcome to Tamtepa channel. Please like and subscribe. Vel sual na sangse Garaleng kan ni Chen khat ten ti saan chuanga Kini tharau zara Krista chuang tu te chu Avan man ma in min choma Ni ramase ting mit tui reng a hul te lo vi lo lung pa lo la ti amin nem kan lo ngai to ma la min zel ve chin ka si ar min a talin min shil ka o kamang ai reng ang te eng tiang in nge